Tun tuma thawnthu kan ngaihthlak tur hi Pasaltha thawnthu a ni a. Heng thawnthu te hi kum sanghnih sawmpakua kum bawr vela ka record daih tawh kha a ni a. Chuvang chuan recording te pawh a tha lo a, tin a chhiar dan chungchangah te pawh a ngaihnawm lutuk lem loh lai te pawh a awm a. Amaherawh chu thawnthu thar ka chhiar hman lova awl ngawt aiah tiin thawnthu lui ka han dah dawn ni. Pasaltha Kawlruma Kawlruma thinthawk chu a la reh chiah lo nge a vanneihna tur zawk? Saibawnga nunna nei tawh lo tluzawi hnuk tawh keah chuan man leh tuma a kun lai tak chuan silai a rawn puak zui thawr a, a lo kun hniam leh hman chiah vang chuan silai mu chuan rawn thelhin a hnung lam luite tui luang lai chu silai mu chuan a rawn deng per chuai a. Silai ri a reh fel zawh rual a, fei rawn thlawk chhuak zawk chuan silai ri avanga ding mar leh chiah Kawlruma mal chu a vunpui thil tlanga vun pawt mar pawt khawp chuan a rawn fuh zui nghal zat a. Mangvuta leh a hnunga kal tlangval pahnihte chu kawr ruamah chuan an rawn zuang lut zui ve nghal zat mai a. Mi pali zet an ni bawk a, Kawlruma chu an hlau bik hauh lo a ni tih hriat takin Chempui hum far chung chuan an rawn hual zui nghal titih ta mai a. Kawlruma chuan a malpui vun rawn thil tlangtu fei chu a han pawt chhuak hrawih a, thisen rawn luang chhuak nghal nguai nguai chu ngaihsak zui eih lo chuan fei chu humin a inring zui ve nghal hmiah mai a. An tam leh an tlem lam chuan a lakah awmzia em em a nei lem lo a niang. Zam hmel pu ei loin inring takin a ding kak hah mai a. Thawk leh khatah Mangvuta leh a rawn hruai tlangval pathum te chuan an rawn bawh zui nghal a. Kawlruma chuan a fei ken chu na zet hian a han vai vir pawp a, a rawn tlan hnai hmasa ber chu feifawng lam muk thing lairil dum tliang hun mai chuan amah rawn hnaih ber tu chu a lu ah ngei mai chuan a chhip thlak zawngin a han chhuk vuak bur mai a. Chu pa lu chu chim nghal rupin luite tui deng per chuaih chuan a tlu zui nghal a, a rang takin lo tawlhsawn nghal vat lo se chuan Kawlpui tlangval pahnihte chem chuan a rawn fuh ri no chawk ngei ang le. Mahse Kawlruma chu a lo chetsawn hman avangin chempui pahnihte chuan an rawn sat thawi dun thawih ringawt a. Kawlruma chuan a feiken chu rang zetin ngalzawn velah a han vaw phei leh fur mai a, Kawlruma zawngin a tum a thelh ve hauh lo mai le. Kawlpui pa amah rawn hnaihtu zawk khup kawi chu a ri rawp a, na tuar ṭe ṭhawt chungin tui delh per chuaih chuan a tlu zui leh a, a khup kawi ruh keh buai mai chu dawmin na tuarin a vial zui nghal ngawlh ngawlh a, Mangvuta leh Ladamte pahnih chuan an rawn bawh zui ve nghal a, Kawlruma chuan a fei chu chak leh rang zetin a vai kual pawp pawp a, amah rawn hnaihtu zawk awmah chuan a vaw thum dawp a, Kawlruma vuakna chu a na em kher bawk a, chu pa chu a hnung lamah chuan a leng phei dawr a, a awm dawm vawng vawng chuan luite ko ngheng chuan a thu khur dat dat a, a thlan fim te chu a rawn far zui zaih zaih avangin Kawlruma vuakna chu a na thawkhat viau a ni tih a hriat theih a, mi pangngai kut thlak satliah ai chuan a na zawk hle a ni tih pawh a lang reng mai. Mangvuta chuan a kutah chil a han chhak pharh pharh a, a chempui chu a han hum nghet salh mai a, chutih lai chuan Kawlruma chuan a chem thehthlak chu chharin a fei ken lai chu leiah a thehthla zui nghal a, chempui ve ve keng chuan an inveh dun leh ta thauh thauh a. Mangvuta chezia chu en pah rengin Kawlruma chuan Mangvuta chu a han chhuk sah ngheng mai a, Mangvuta chuan a chemin lo dang ve bawk mah se, Kawlruma sahna tha chu a chak em avangin ama chempui hnung lam chuan Mangvuta lu chu pawng lawng khawpin a chem hnung zang chuan a zuk khawng ri lawlh tho mai. Mangvuta chu a tawlh hnung dawr a, a lu chem hnung zangin a rawn khawnna chu a rawn thi thla zaih zaih a. Chutia ai naupang zawkin thisen a han chhuah ta mai chuan Mangvuta thin chu a ti rum zual sauh a, Kha keimah Mangvuta Kawlpui pasal tha ka ni e tih pahin Kawlruma chu a rawn nawr let zui ve nghal chat a. Kawlruma chuan a chem chu chempui ve ka lo la leuhin a chem fawng ni kang mau tak bul chhah tha leng lawng chuan Mangvuta bekah tak chuan a han chhu bur mai a. Mangvuta chu tui luang lai delh per chuai chuan a tlu nghal dup a, ni khawhre lo chuan a thal zui nghal der a. Pen khat pawh che sawn tawh suh, A nih loh chuan i lu bur kha thlawh darh vek khawpin ka kap dawn che nia. Rawn tih riah chuan Kawlruma chuan ri lo chhuahna lam chu a han hawi vat a. Kawlpui khaw tlangval pali dang mualpang per atanga rawn kai ve chuan an rawn pawh phei ve chiah mai hi a lo ni a. Silai tin sa reng chungin Kawlruma chu an lo en thap hlawm a. Kawlruma tan pawh tih thei a vang rih ta kher mai. Pahnih khat chu a va that hman pawh a ni maithei e. Mahse silai hmawrin a tin reng avang chuan chet han lakna chi ni mawlh tawh hek lo le. Che lo chang loin a ding ta reng ringawt a. Chutih lai chuan chempui fawnga a chhut tluk Mangvuta chu rawn tho chhuak lehin Kawlpui lam tlangval ten silaia an tin reng avanga chet la ngam rih si lo chu pan pheiin Kawlruman a ti ang chiah chuan Kawlruma bekah tak chuan a rawn chhu ri chawrh mai a, Kawlruma meuh pawh a pai nawk nawk mai. A beng kiu vung vung leh chempui fawngin a chhutna chu a han dawm vang vang a, Mangvutan rawn sah zui a tum lai tak chuan silai vawi thum zet a rawn ri thawt thawt a, silai mu chuan a tum tak rawn fuhin Kawlpui tlangval silai kengtute chu silai mu chuan a rawn hnawl tawm tawk hlawm a, luite kam fai laiah chuan chirh bar hung khawpin an tlu bawk khup nghal thlawp thlawp mai a. Chutih lai chuan Kawlruma chuan silaia an tin sa reng avanga a hman ngam loh chempui a hum sa reng chu a vai kual zawk a. Silai ri dur avanga amah rawn sah tuma rawn pan mektu Mangvuta dul nemah chuan rino chawk khawpin a han sat a. Mangvuta chu a kang nawlh a, thin lang hungin luite tuiah chuan a tlu khur ta chur chur a. Mangliana chuan Kawla i tha maw? a rawn ti lang lang a. Nichina Kawlpui hoin silaia an rawn tinna hnung lam atang chuan Mangliana leh tlangval dangte chu an rawn lang zui nghal a. Kawlruma chuan a lu a lo bu nghut a, Mangliana te chu a hun dik takah rawn lang lo se chuan a dinhmun chu a chhe hle dawn a ni tih chu a hre ve ngei a. Mahse, lawmthu han sawi chiam te chu a thiam loh zawng tak a nih avangin Mangliana lam hawi chuan Kawlruma chu a han nui suk a, Chu chu a lawmthu sawi ve na, a rilru taka lawmthu sawi thiam ve dan a ni tih Manliana chuan hrethiam tak ang maw? Chhingpui chu mikhual chan chawk a la chan ri avangin chung hmawrker tlangval te lakah chuan a inkil tawih ang reng viau ni hian a hriat theih a. Kawlruma beka Mangvutan a chhut chawrh laia hlauthawng taka a lo ṭe ṭhat tih loh kha chu a la ṭawng chhuak leh rih lo a. Kawlruma chuan Chhingpui chu a han pan hnai a, Chhingpui taksa pem nin nian mai leh ngawpui kara an kal laia Saibawnga'n a hnuhna lama mau a tauhna a lu thiin a sam a char khawng deuh uaih tawh te chu a han en vang vang a. A hmelah chuan lainatna hmel chu lang mah se, tawngkam khat mah sawi lo chuan a puan ven lai hmawr fem chu a han pawt thler kawk kawk a. Tuiah chuan chiah huhin Chhingpui ban vela hling leh hmawlin a chhunna thisen khar kai te chu a kut lianpui chuan a han hruk sak nawk nawk a. Chutih lai chuan Manliana te pawh rawn thleng pheiin an hnung lawkah chuan khan dang zawha rawn kal te pawh an rawn thleng chhunzawm ve nghal bawk a. Pasal tha chula chuan, E khai! Hei, ral laka tuta kan khawmi leh sa te thlarau pawh mitthi khuaah hahdam takin an chawl thei tawh dawn zuk nia le. Kawl a nge nge, Hmawrker khuai ti thang mawi thin teh e, tiin itsikna awka tel hauh loin Kawlruma chu a fak zui nghal zat a. Kawlruma chuan, U Mana te lo thleng vat lo se chuan kei pawh khalai lui teah khan ka tlu ve reng tawh ang a lo ti ve bauh a. Pasaltha Chula chuan, Chu, Mana, hriam in va lek ve hman elaw? Keini zawng kan rawn tuan fum ta deuh a, lenlai kan chan a nih hawt hi le, tiin chung an khua te lu pariat zet ak haw tute chu a hlau lo mai ni loin hmachhawn ve a chak zek zek zawk a ni tih hriat tak hian a han ti zui a. Manliana chuan, Hriam lek tih lem a, Kawla hian eng emaw zat hi chu a lo tuk zal der tawh a, silaia tin chunga Kawla hi mi pali zetin an lo din hual reng mai kan han hmuh khan thal kan han thlah zui ve ta mai kha nia, tiin chapo lo awka zet hian a han ti a. Pasal tha chula chulai hmuna hotu chan chang chuan, Mawrker tlangval te u, kan Lalpa ngei pawhin a chhuang ngei che uin ka ring a ni. Tin, heng ho avanga Lusun khuar chhungkua pawhin an chhungte phuba inlaksak avang hian lawmthu an hrilh mawlh mawlh ngei ang che u, a han ti leh dap dap a. Midang tawngzai han chhat ve mai an awm loh avang chuan pasal tha chu la bawk chuan, Hei le, kan dinhmun chu hetiang hi a ni ta rih a, kan awmna hmun hi la hla vak lo mah se, khua han kir leh buang bar ai chuan Kawla leh Manliana hoin tlangval pathumin Heng milu leh kan khaw mi leh sa te lu hi ak ula, Chhingpui hi khaw lamah han kaipui ta ula, keini erawh chu Kawlpui lamah kan liam zui anga, naktik mai hian Val upa Chawngkila hoin kan khaw tlangval te Kawlpui kai tur hian an rawn chhuak dawn a, keini ho erawh hmun hmang leh Kawlpui khua lo han bih chiang hmasa a, a tul anga riah buk chena lo han buaipui turin kan kal zel ang a han ti zui leh a. Kawlruma chuan khua let leh lo a, Kawlpui khua ngei mai chu lo han kai hmasak ve chu a duh kher mai. Mahse pasal tha chu la thu leh hla chu han hnial chi ah a ngaih loh avangin hnial buai lo chuan a ipte pui lian hek hawk sakhi pachal pawh ah bo deuh hmawk theihna ah chuan milu paruk zet chu a han ak a. Hmelma lam hliam tuar la thi lo te pawh chu Ngawrker tlangval te chuan dimdawina tel miah lovin an lu an tan sak hmawk hmawk a, an thil tih dan leh an chet phung chuan chu chu a phu ve reng ni pawhin a lang e. Kawlruma chuan a pa silai a ken leh Kawlpui pasaltha Saibawnga silai ngul sei reng rawng a tho chuan pawh dar hmanga siam tle eng sat mai chu a pu tel a. Bawr ang reng tak chuan khawlma kir tur chuan kal an han siam zui nghal a, midangte pawh a ni aiin an bawr lo bik chuang lo e. Manliana chuan hma hruaiin a hnung berah Kawlruma chuan hnung a rawn dawl a. Kawlruma hma chiahah chuan Chhingpui chu a kal ve bawk a. Zing chaw pawh la ei lo leh hlau thlabar awm Ngawpui kara dim lo baksaka hnuh liam kha a ni bawk a, Chhingpui chu a kal thei mang lo a chha chu ni e. Eng emaw chen an han inchawm bek bek hnu chuan Kawlruma chuan aw a han thian khur a. Uman, Chhingpui hi a chau deuh a nih ka ring mang e aw, engtia hang tih chi nge maw ni dawn le a han ti chhuak ta phawng a. Manliana pawhin chu chu a lo ngaihtuah mek lai a nih vangin ding meuhin a han ngaihtuah vang vang a. Han inzawn meuh tur chuan kan bawr deuh si a, ip te pui kha min han pel a, tin midangin i silai kha han pu bawk se la, chawngpui kha han paw mai ta che. Nang awm khauh berah tlawmngaih han chhuah la, zaizap ang reng tak mai hian Manliana chuan a han ti a. Chhingpui chuan chutianga han inpuak meuh chu duh loin tlawmngai rilru viau mah se, a dinhmunah chuan tlawmngai atang thei dinhmunah ding meuhin a inhre si lo. Tunah pawh rilṭamin a ṭam chhawl lo chauh tawh a, a mut te lam lam chu a chhuak ruih tawh mai si a, mual khat em pawh amah a kal mual khat em pawh amah a a kal leh nih chuan tha han sawm khawm leh tur tak ngial pawhin a tlin tawh meuhin a inhre si lo a. Manliana sawi ang chuan Kawlruma chuan iptepui chu Manliana chu a han pe a, silai pahnih a put chu a thianten an chhawk leh a, Chhingpui chu zo fahran hian a han paw nawlh a, Mualpang awih tlan chho zawh zawng chuan an kal ta zung zung a. Zan leng len hun awm vel, thla in khawchhak lam kawl atanga Hmawrker a rawn chhun en ut lai chuan Hmawrker khaw lungdawh chu an lut ve leh ta a. Manliana chuan hotu chan changin Kawtchhuah lungdawh atang chuan Lal hnena thil awm dan thlen turin an zinga pakhat chu a tir a. Lal thu leh hla ngaichang chuan Kawtchhuah lungdawhah chuan an lo thu chawl ta rih a. Rei vak loah tlangval an tirh chu lo let lehin Lalpa chuan khua han lut nghal ta mai ula, Lalmualah rawn chuang kai nghal ang che u a ti e tia thu a rawn thlen hnu chuan Manliana te ho chu Khawchhung lam pan chuan an inak bawr leh ta lak lak a, Chhingpui tan pawh khua a han inpuak luh deuh luk luk chu mualpho thlak deuh dawna an hriat avangin muang changin an chhawm ve leh ta bek bek a. Reiloteah khawchhung chu an lut ta thuai a, Lalmual an han chuan kai rual chuan haw haw hluah hluah thawmin a hmuak nghal a. Lalmualah chuan Hmawrker khaw mipui Lusun khawhar nema chuangkai zawng zawng leh nunau chenin tlangval ho zawng zawng nen an lo ding ther huang mai hi a lo ni a. Mipui karah chuan Chhingpuinu chu lo tlan chhuak thuaiin a fanu a thi ang nge a dam ang tih pawh hriat loh him taka a hmu leh chu lawmluat avangin a mittui a tla zung zung a. Chhingpui nen chuan an inkuah chuk chuk a. Tlangau thu leh hla atanga an chhungte ralin an thah tak te lu an pasal tha ten an rawn hawn dawn tih hria a lo kal khawm thenkhat te pawh an chhungte ruang lo thleng hlim ang maia ngai thar lehin rawl chhuah meuhin an lo tap hawm hawm mai bawk a. Lalpa Lalhleian a hrilh anga Manliana te hoin Lal Lukapui an chuan kai hnu chuan Lalin sawi tura tih angin Manliana chuan thil awm dan chu a han sawi zung zung a. Manliana'n Kawlruma chet dan a sawi lai te chuan Kawlruma chu an hmuh fo tawh hnu ni mah se, hmuh chian loh hlauin mipui chu Kawlruma lam hawi chuan an ding dihlip awk awk hlawm a. Manliana'n thu a sawi zawh chuan Lalpa Lalhle chu lo ding chhuak ve lehin, Ka pasal tha te u, Hmawrker khaw lal ka ni hi inzarah hian ka inchhuang hle a ni. Vawiina kan khaw laka hriam lektute laka inchet dan hian ka lung a dum tak zet a ni. Kawlpui khua chuan kei leh ka khua leh tui, ka rorelna tlang min ṭawmpuitu ka upa te zahpah lo zeta min zahpah lo zeta min khawsak khum hnu a hmanah ti hian kan lakah hriam an lek zui leh ta chu nia. Zan in tlai zanriah ei hmaa kan upa te leh ka pasal tha te nena kan thu vuak thlak chu hei hi a ni e. Naktuk maiah hian Kawlpui khua panin kan khaw pasal tha te leh kan khaw tlangval te hi an chhuak ang. Mawrker khaw laka hriam leka kan mi leh sa te chunga thisen chhuah man chu Kawlpui khua te hi kan rulh tir ngei tur a ni. A han ti zet chu Mawrker val rual thinrim in up ru teuha lo awm te chu an haw haw nasa hulh hulh kher mai le. Hei, kan pasal tha ten silai an rawn man pawh hi a mantu Kawla hian a duh han thlang sela, a hnuah midangin in thlang ve dawn nia. Tin, kan milu te hi pum lamah lo va dah ni sela, kan mi leh sa te lu hi zawng ui tak chungin naktukah kan mi leh sa te lu hi zawng ui tak chungin naktuk lamah rammulo pavalai deuh ten an thlan theuh a, Kan lo va phum leh mai ang a, milu te pawh sa lamah kan khai mai dawn nia a han ti leh a. Kawlpui laka phuba lak chak tlangval thaza rual te chu an lim zawk zawk lo chauh a ni e. A ruka lo inral ring lawk diam vek an ni bawk a, a tuk maia kawlpui lam hawia hriam lek tura inpeih at chuan an ṭin darh ta hlawm a. Zing khawvarin hmawrker khawlai a rawn chhun eng tan ta maw tih atangin hmawrker tlangvalte chu an tho tan a, mahni in lam an pan nak nak a, an thawmah chuan an thiante lo harh zelin zing ni chhuah hmain mahni in lamah an haw zo vek tawh a. Valupa Chawngkil a sawi angin zing ni chhuakin hmawrker dai lungdawh a rawn chhun meuh chuan lungdawhah chuan an kim deuh vek tawh a, dar chhunah erawh a kum lam a lo tamin a tha te pawh a lo zuk ve tan ta a. Chu mai bakah Lalpa Lalhleian Kawla pa zawng kan tlangval ten chhuah hlanin khaw mipui nunau min muantu-ah Kawlpui khua zawng kai ve tawh lo sela, kan pasal tha te leh kan tlangval ten liam duak zawngin Muar la tak ngial pawhin min ti muang lo mai dawn si a, naupang ngal chak zawk rin tur an awm ve ta bawk a, khawvengtu-ah awm ve tawh rawh se, a tih miau avangin ralkai rual a ni atanga a vawikhatna atan rammu zingah a tel ve dawn ta lo a ni. Mahse, pasal tha ngang zawngin chutianga an pasal tha te leh tlangvalte rammu tur thawm chuan a awm hle hle tir thei bik chuang lo. Tlangval rual kawt chhuah lungdawha thutlim hmur mai zingah chuan vaibel pak khu luai luai chungin Darchhuna pawh a thu ve vang tawh a. Ram mu tur erawh chuan a rawn insiam chhuak ve lo thung. Valupa Chawngkila chuan, Khaile, ka li siam dawn ang aw. Chumi hma chuan hei Kawla pa hian kam hnih khat han sawi duh a neih ka ring a, tiin Darchhuna lam chu a han hawi a. Darchhuna chu a rawn ding chhuak a, a vaibel la thlain a aw a han thian khak khak a, Khaile, Mawrker val rual te u, kum a lo tamin tha te a lo zuk ve tan ta a, in kaihza venga in hnung zui pawh ka tlin ve ta lo a chha chu a ni ta a, amaherawh chu hei hi ka han chah ve hram teh ang che u, Hmawrker tlangval te hi kum kha leh chenah tu hmaah mah dawi zawk chan changin kan la tlan ngai lo. Thiante tlansan duh khawpa dawi zep kan awm a nih zawngin keimah ngeiin kawt chhuah hian in pawn fen tur nen ka lo hmuak ang che u. Upa in bawh hun a awm a, tlan hun a awm an ti ngai a nia. Val upa leh pasal tha te thu ngai zelin chet han la ula. Milu leh hnehna nen lo haw leh mawlh ang che u, a han ti a. A hmelah chuan a vanglai a ngai vawng vawng ni hian a lang a, Val upa Chawngkilan hnungdawlin Mawrker tlangval ho chu Kawlpui lam pan chuan an liam ta zung zung hlawm a, an lan tawp thleng chuan Pasaltha Darchhuna chuan a thlir zui zel a. Kawng chin hresa Kawlruma leh Manliana ten hma an hruai avangin buaina leh harsatna awm loin khan dik tak zawh zel chuan an kal zar zar a, a malpuia fei a khawh hliam a ni tih pawh hriat loh lekin Kawlruma chu a kal thoh tho a, a hnunga rawn zuitu hmawrker tlangval te chuan thapui thawhin an puan ven hmawr phe hlawk hlawkin an rawn um zui ve zel bawk a, hmanhmawh ang reng taka kal an ni bawk a, Fereh san hun velah chuan Kawlruma leh Kawlpui ho inhmachhawnna hmun kawrte kuam chu an thleng thla ta a, Kawlpui lam an tuk zal tak te ruang pawh Pasaltha Chula te ho khan lo singsa in chhawlin an lo khuh bawk avangin hmuh mai theiin an awm tawh lo a, Val upa Chawngkila thu angin luite tuite chu an han in a, mahni chawfun theuh chu eiin an han inhnawh puar hlawm a, eng chen nge an la kal dawn a, kawng lakah eng ang chiahin nge an khawsak dawn a hriat loh avangin Val upa Chawngkila sawi angin an chawfun ei bang te chu hnutchhiah mai loin an fun tha leh vek a, pasal tha chula te hnu hma zui chuan an kal chhuak zui leh ta nghal a. Chawhma zet an kal hnu chuan khawthlir rem deuh lai atanga an han thlir let pawhin an khua chu an kal hlat san tawh viau a ni tih hriat takin ral khat hla ang reng tak romei zing deuh chak karah chuan Hmawrker khua chu a lang ve ir ir chauh a ni tawh a. Pate harsatliah dangnal chawnghluna te ang chuan an tha an hmang zo titih ta mai emaw tih turin chawhnu thlang herah meuh chuan a tir lam ang pur pur kha chuan an kal chak ta lo a. Mahse thiante zinga nawi bik dih hlau reng renga rual el ran thin Mawrker tlangval te chuan hma lam an pan zel tho a. Khawthlang lam pana ni a her hniam duai hnu chuan nizan lama pasaltha chula te ho riahna hnuhma ni tih haih rual loa hnuhma lo awmna kawn zam phei laiah chuan chawlin Valupa Chawngkila chuan vawiin atan chuan kan mual kan pawh a tam ta viauin ka hria e, hetah hian zanin chu i riak ang u khai. Buk pawh sabuang bar lem lo ila, zan khat na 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 zawng kan tum tawi thei tho awm e, mei kha han nun ila, zan lama tuah tur thing leh mau ro han zawng khawm ila, chaw pawh zing lama kan ei bang kha kan lak theuhin ka ring a, zan in chu tlam lam mai mai ila a tha nge a han tih takah chuan chulai hmuna riak tur chuan an inbuatsaih ta sung sung hlawm a. Zingvar ṭianah tho lehin hma lam pan chuan pasalṭha chula te ho hnu hma hnutchhiah chu chhui zelin nitla van vuaian kal leh hnu chuan an hma lam mual kuam laia meikhu lo chhuak chak chak chu an va hmu thei ta a. Valupa Chawngkila chuan Manlian leh Kawlruma chu lo va kal fal a, thil awmzia lo va bih chiang tur leh meikhu chhuah tute chu an khaw pasalṭha chula te an ni em tih lo va chian hmasa tura tirin Manliana leh Kawlruma te an liam hnu chuan Hmawrker val rua te chu hmanhmawh vut tawh lem lo chuan an kal chhuak zui ve leh ta nghal a. Ral khat atanga an rawn kuk loh loh thawm an hriat chuan a ral muang a ni tih hriain venthawn nei loin meikhu lo chhuahna lam chu Hmawrker val rual te chuan an pan zui zel a. Ni tlak fel hma deuh chuan meikhu lo chhuahna ruam ram chin lo va thi thlaia kal hmasa pasaltha chu la ten buk an lo sak fel diam sa chu an va pawh ta a. Khuain a thim hnan mai dawn avangin hah leh chauh pawh sawi theih a ni lo a, mitin mai chuan anmahni chanvo theuh chu hlen tumin an hman hlel a, mahni buai buai chuan an han buai zui nak nak a, Khawthim ruala zanriah ei hman chuan an inpeih chhuak hram e. Engmah chinchang han inzawhna hman a awm lo avangin chawi khama vaibel pak talh talh pah chuan Val Upa Chawngkila chuan, Chula, Kawlpui lam chu in lo han thli thlai tawh ang chu maw? tiin a bula thu pasal tha Chula chu a han zawt a. Chula chuan, Dai vel atang chuan lo han bih thuak thuak tawh e. Luh chhuah khir awm fe chu an ni ve reuh a, chutih rualin hmawrker var rual lakah zawng a khawng tawk lo turah ka han ngai nghet hmiah mai bawk a. Khan pahnih chiah neiin chung khan pahnih te tih loh chu han chuan kai mai na tur pawh awm mang loin kham bak bahai zetin a chawi vel a, bakah kulh tha ang reng fe in a inhung chhuak vek mai bawk a. Khan awm chhun te chu kulh chhunga awm ral ven buk atangin an veng uluk viau bawk a, eng pawh ni se zan in lam zawng Han chawl hahdam phawt ula, chhuna chet han lak chi a nih lem hmel loh bawk a. Naktuk khaw enah i hoin kan han bih chiang leh zet anga, chumi hnuah nangin ral min relpui ang chu, tiin Val Upa Chawngkila ngaichang thiam takin a han chhang a. Chawngkila chuan, E khaia, nang kan pasal tha chhuan vawrin ral min relpui loh te chuan keini ang mai zawngin khawilai ral rel thufing mah kan khel chhuak hlei nang le, engpawh ni se i sawi ang khan Naktuk zing khaw enah khua chu kan han chuan hmasa ve zet ang a, chet lak dan te pawh kan ngaihtuah zui aniang chu mawle a han ti ve zui a. Pasal tha chu la chuan hmun him lo lai leh kawlpui hoin awlsam taka an rawn hriat fuh theihna hmunah buk a sak pui lo tawp ang tih an hriat sa vek vang pawh a ni mahna, thawm dim lem loin an ti ti mam mam hlawm a. Chutih laiin kawl ru mai rawh Chawnghluna tawng zat zat bulah chuan a khupa kut suiin ngawi rengin a lo thu hlu hlu a. Chawlh hahdam diai diai chu an thil hmachhawn turah chuan a pawimawh dawn a ni tih hriain Lenghnar RM pawh a la khuang lo ang tihah chuan Val Upa Chawngkila chuan mut a han rawt a. Val Upa thu zah thiam takin tawng rei fal pawh awm lo chuan an reh zui ta diak a. Rawlthar thenkhat rammua an vawikhat chhuahna ni vanga rilru zau thau leh an hma baka thih leh dam kara che vel tur an nih hre rana mu tha thei mang lo. Meng deuh kar te pawhin midang tibuaitu an nih hlauin thawm chhuah loin an mut hmunah chuan an meng kar hlawm a. Chutih lai chuan kawl ru mai rawh, pasal tha huaisen do ṭhiava thisen kai a nihna langin chutiang ngaihtuahna chuan a rualpuite leh A ṭhian kawm ber leh a bula mu Chawnghluna te ho a tih buai lai chuan tui em em in a muhil siai siai thung a. Zing khua lo var a, tumah mu rei fal awm loin an han tho sang sang a. Vawiin lamah pawh an za vai a, han chet chhuahna hun tur a la ni lem lo bawk a. Hmanhmawh lem loin tukṭhuan tur te chu an han buatsaih leh sang sang a. Tukṭhuan an eikham hnu lamah chuan Val Upa Chawngkila chuan Hei le, kan tum leh helaia kan kal chhan chu sawi ngai loin kan hre sa vek a. Amaherawh chu chhun lama han chet chhuah chi a nih loh avangin pasal tha chu la hoin kei leh Manliana leh Kawlruma ten Kawlpui khua kan han bih chiang leh zet ang a, midang zawng chu bukah hian kan lo awm ang a, tin chhun lamah chuan mi ram kal leh teihawi tak ngial tan pawh thawm hriat a awlsam deuh dawn avangin Thawm chhuah lo thei ang berin awm kan tum dawn nia, Kawlpui lam hian an khawdai maiah kan awm a ni tih an lo hriat hmasak zawngin kan chet a nuam sa lo viau dawn a nia, a han ti a. A thusawi chu thu dik tak pawh niin a lang. Kawlpui lam hian helai hmunah hian riahbuk neiin an awm mek a ni tih an rawn hriat fuh vaih zawngin buaina zakhua a ni thei dawn tlat a ni. Val upa Chawngkiala sawi angin Pasal tha chu la ho chuan Kawlpui khawbih chiang tur chuan an chhuak zui ta a. An buk sakna mual chu a vang tan zawnga lawn liamin mual lo inkhawh thla pangperah chuan pheiin chu mual an pawm vet leh zet hnu chuan Kawlpui khua chu a lo lang ta uar a. Pasal tha chu la sawi ang takin Kawlpui khua chu khaw hmun rem zet leh anmahni run tumtute tana luh chhuah har zet tur hi a ni tih hriat takin khamin a chawi kual zui mai a. Chhuahchawng lam leh hmarphei dep lam chu khan remchang lai a ni tih chumi lam hawia kawng a chhuah zui dan atang chuan a lang thei a. A bak erawh chu han lawn chhuah mai pawh zuam awm loh fe tur kham awi ang reng fe hian a hual vel a, kham chu lo lawn chhuak ta teh reng pawh ni se, kulh tha tawk tak lawn liam a la ngaih dawn avangin inrun leh indo thu hla ah pawh kulh chhung lama tangte tan hmun chu a tha zawk hle dawn a ni tih a chiang reng mai. Pasal tha chu la chuan khan remchang lai zawnah sawn Ral veng an indah uluk vei fe reuh mai a, tin kulh kawngkhar saw ni tlak fel hmain an khar vek zel bawk a, a han ti a. Val upa Chawngkila chuan, A nih saw mawle, kulh kawngka saw kan sut tlang ngei chu a ngai dawn a vang em? a han ti ve leh a. Chula bawk chuan, Kulh kawngka saw chu kan su tlang mai chuan ka ring a, mahse ral veng an indah uluk em avangin mi thenkhat chu kan inchan ve ngeiin a rinawm bawk, tiin a ngawi zui vang vang a. Val upa Chawngkila chuan, Mana, Kawla, Nangni enge in ralrel ve le? tiin engmah la sawi ve lo Kawlruma leh Manliana chu a han zawt a. Manliana chuan, Kei zawng, in ralrel ang anga che chhuak ve mai chi chauh ka ni e, tiin a lo phat huai a. Kawlruma erawh chuan engmah a sawi ve leh pek lo a. Val upa Chawngkila chuan, Kawla, nang lah hi thingbul biak ang tlut hian i ngawi ngut zel mai a, engtia chet lak nge tha a i rin ve le? tiin Kawlruma chu a han zawt ve leh ngat a. Kawlruma chuan muang ban chut hian, In ralrel aia tha sawi tur ka hre bik hauh lo e. Mahse, kulh saw lawn liamin a chhung lam atangin kulh kawngka saw hawn tum ta ila, kan chet a awlsam zawk ang mawle, a han ti bo a. Chawngkela chuan, Khamah sawn lawn chhoin kulh saw lawn liam ila i tihna a ni maw? Kham saw lawn a har fe awm asin, a han ti leh a. Kawlruma chuan, Har chu a har khawp ang, mahse tihdan a awm mai ka ring tlat. Tlangval pahnih pathumin kulh saw kan lawn liam thei a nih ngat chuan lu kan chahna tur tam zawk kan pumpelh phah theih ka ring, a han ti ve leh chuar chuar a. Chawngkila chuan, Chu zawng, ruahmanna tha tak a nih chiah chu le. Kulh saw lawn liama a chhung lam atanga kulh kawng ka rawn hawng thei saw kan awm a nih ngat zawngin Kawlpui ho saw kan luh chhuah ngei ang le. Nang leh Manliana leh Chawnghluna'n kulh saw lawn liam ta ula. Chawnghhluna hi a patein tha zawng nei lo deuh mah se a tuan a thain a zam a rang a, tangkaina neih ka ring tlat a ni, a han ti zui a. Sesih khua atanga ran vulh ang leka chai a, hnawhchhuah an nih hnua ngawpui chhunga an vahvaihna khan thil tam tak lo zirtirin chung kham lung inphah pur maiah pawh chuan eng emaw tia kai dan a awm mai a rin tlat avangin Kawlruma chuan chuti teh viauin a huphurh hran lem lo. Mahse, a hmelah chuan han zuam hmel emaw, phur viau hmel emaw a lang hran chuang lo. Hmawr ker rawl thar, an vawikhat ram mutna ni ve chauh te, an hma lawka thil lo thleng tur hmachhawn chak leh huphurh ru deuh si, helhhawlh ten ni chu a tla thei dawn ta lo emaw an tih hnu fe ah ni pawh chu kawlah a her liam ve ta ruai ruai a. Thimin ngaw chhung a rawn tuam tanin Kawlpui lam pawh nidang ang bawkin an kulh kawngka chu an kharpui leh khap tawh a, Pasaltha Rammu te an rawn kir dawn hnai tawh a an rin avang leh an ruahman anga thil a kal a nih zawngin Hmawrker lam pawhin an rawn um zui ngei dawn a an rin avangin Ralveng pawh zan in atangin an indah uluk ve leh zual sauh bawk a, khuate thim chian hnu chuan kulh banga lawn liam tura an ruat Kawlruma te ho chu an thuam famkim nen an chhuak zui ta nghal a. Midang zawng te erawh chu zanlai arkhuan hum awm velah an la che chhuak ve chauh dawn a ni. Val upa Chawngkila ruahman angin kulh an lawn liam ve leh hmun him laiah biru zel chungin kawlh kawngka lam chu an pan ang a, zanlai arkhuan hun ralveng inthlak lai takin kulh kawngka chu an rawn hawng ang a, Chuta tang chuan hmawrker val rual te chu Kawlpui khaw chhungah chuan an lut dawn a ni. Kawlpui khua te chuan hmawrker val rual te huang taia an rawlh lohna tur hmuna an ring an rawlh man chu an hmu dawn khawp e. Kawlruma te ho chhuak ta chuan kar loah Kawlpui khaw bul thut kham bul chu an thleng phei zui thuai a. Vawiin chhun lama a kalpuite hriat lem loa a lo chhah lawk sa hrui vawm hrui sei tha zen zawn chu Kawlruma chuan a darah batin khamah chuan a han lawn tan zui nghal a. Kham chu sang tak ni lo mah se bung deuh nghut mai a nih vangin minaran tan chuan han lawn mai chi pawh a lo ni hauh lo reng a. Mahse Kawlruma zawng dam khawchhuahna atana Ngawpui thei rah lo a, thingkung a lawn ni tin chunga hun lo hmang tawh thin a nihna chuan rawn puiin vawn tur mumal lo leh tanchhan mumal pawh awm mang loah chuan a inman chho zung zung a, thimtham zingah chuan hnuai lama lo entu Chawnghluna leh Manliana hmuh phak loh chin chu a thleng chho thuai a. Chawnghluna leh Manliana'n hnuai lam atanga an lo nghah reng lai chuan hruivawm a ken chhoh chu a rawn thlak thla ta a. Chawnghluna chu a lawn hmasa zawkah tangin hrui rinchhan chuan kar loah thim zingah chuan a lawn liam chho zui ve ta thuai a. Hrui an rawn then chen leh dal dal hnu chuan Manliana chu Hrui rinchhan chuan a lawn chho zui ve leh ta a. Kulh bang bulah chuan thawm chhuah miah loin an han ding khawm leh te te a. Kawlruma zawng intha zo viau mah se, chutiang kulh banga lawn tur chuan a palianin thawm chhuah awl deuh dawna an hriat avangin Chawnghluna chu an lawn hmasak tir ta ber a. Chawnghluna'n kulh bang a lawn liam hnuah kulh bang tawnna tairaw hnang hmerh chu rawn phelhin kulh bang chu tikauin an lut zui tawh mai dawn a ni. Chawnghluna chu pate intha zo tih takah thawm nei miah loin kulh bangah chuan a lawn chho zung zung a. Reilo teah kulh bang chu lawn liamin leiah chuan a tum thla ri sat a, a ngawih leh vang vang hnu chuan kulh bang tawna chu a rawn phelh zui ta a. Kawlruma leh Manliana pawh kulh bang tawn kauin Kawlpui khua chu an lut zui ta e. Val upa Chawngkila sawi ang ngeiin inhnuai kil thim leh hmun biru lai chuh zelin an khaw tlangval ten an rawn panna lam tur chhak chhawng lam kulh kawngka chu an pan zel a. Kulh kawngka bul veng hmawr in tawp ber hnuaiah chuan an pathum chuan thawm ding takin an thu khawm ta thap a. Zantir mai a la nih bawk avangin che sual palh hlauhawm thil thuah che chhuak loin chu inhnuaiah chuan eng emaw chen chu an tawm rih phawt a ngai dawn a ni. Kawlpui khua chu eng emaw ti tak hian a reh deuh thup hian a hriat a, nunau thawm han hriat tur a vang riau mai te chu thil nih dan phung pangngai a ni chiah lo tih Kawlruma chuan a man thiam thuai a. Khaw chhunga nunau leh kum upa lam zawng te chu khua tangin an inthiar fihlim vek a ni ring hial a, a rin dan chu a dik chiah a ni tih in chung lama pa fa ni awm tak inbiak dan atang chuan a hre zui nghal thuai a. Kawlruma chu a thaw huai mai. Chutianga mipa leh mipa, ngam leh ngam, fai tha maia han inhmachhawn tur chuan a rilru a ti dam huai mai. Mahni pawh inveng thei lo, nunau chena han vai hma mai ngai tur kha chuan a rilru a lo kap rilru hle reng kha a ni a. Mahse, inchhung lama inbethawm atanga sulthlam lama an inthiar chhuah vek thu han hriat chu chhantu leh thlavang hauhtu nei lo leh Mahni pawh inveng him zo lo a nih laia diriam lo tawk tawh Kawlruma tan chuan thawven huaina tham a ni. Hun chu muang changin a kal ve ruai ruai a, leng hnar ar a khuan a, tlangval zawlbuk lam kai tur te an lo chhuah phak phak lai te chuan Kawlruma te pathum chu thawm nei miah lo leh mawngkham ṭun khawpin an bihrukna inhnuaiah chuan an ṭhu reng a. Ralven buka kawlpui lam tlangval han tawng leh nak nak thin te pawh an reh deuh diak tawh a, thenkhat te chu an muthlu ta mai ni awm tak hian a hriat theih a. Mahse an zavai chuan an muthlu lo tih hriat takin Ralven buka vaibel zu eng pat pat thin chu a hmuh theih bawk a. Khaw chhunga thawm awm chhun te pawh reh tial tialin thawm la awm chhun te chu sazu inchhunga eitur zawng tlan ri leh rak rak thin leh Buhzem buh tlana in um chik leh rat rat thin te chu an ni deuh tawh mai a. Mahse, zanlai arkhuan hunah chauh an khaw tlangval te chu an rawn che chhuak dawn tih hria in zanlai arkhuan meuh chu a la hla rih deuh bawk nen Kawlruma chuan Manliana chu a han bet bawr sap a, a kalsawn zui ta nghal a. Kawlpui Zawlbuk lam pan chuan thawm dim takin mi inhnuai thim lai chuh zel chuan Kawlruma chu a insawn chho zel a. Zawlbuk hnuaia a han luh hnu chuan thawm a han ngaithla leh vang vang a. Zawlbuk a riak tlangval ho chu an mutui thawkhat viau tawh a ni tih hriat takin an hnar tluk tluk hlawm a. Kawlruma chuan a iptepui leh a silai chu Zawlbuk hnuai remchang laiah chuan a han dah te te a. Zawlbuka lut tur chuan a chhuak chho zui leh ta a. Bawhbelah chuan zawi tein a han bawk liam a, Zawlbuk chhungah chuan a lut zui ta nghal a. Zawlbuk lai taka tapzau tha der dawr a Zawlbuk mei an chhem chu a lo la ling vam ham mai a. Meiling la eng sen vam ham maiin a chhun tlet silai kawm chu Kawlruma chuan a hmu zui nghal thuai a. Zawlbuk kil chhak lamah chuan Zawlbuk a riak te chuan silai an lo tung khawm thap mai hi a lo ni a. Mahni silai theuh erawh an hai lohna turin a khat mawi tawkin an tung far hlawm a. Fung sawm chuang zet zawng a ni ngei mai. Chutianga rin ai taka silai fung an ngah vang chuan. An rin ai daihin Kawlpui ho chu an tawhkhirh dawn a ni tih te chu Kawlruma chuan a hrethiam thuai mai. Chuvang chuan silai awmna lam chu thawm dim takin a pan tham tham a. Silai pakhat chu a ban hman tiah Zawlbuka riakte zing atang chuan khuh khak khak thawm a lo chhuak a. Thlang lam kila mu pakhat chu a rawn thu chhuak hlawl mai a. Kawlruma chu Zawlbuk kil thim laiah chuan bang si chat chuan che hlek loin a ding nghal vat a. Chu pa chu rawn tho chhuakin pawn lamah chuan a va zung ri nghal tur tur a. Mei chu a rawn chhawm eng a nih vaih chuan loh theih loin Kawlruma chu a rawn hmu ngei dawn tih a chian avangin Kawlruma chuan silai chu zawi tein a han kau zui nghal a. Loh theih loh tawpah chuan silai chuan kah thal tawp a, midang lo thawh chhuah hmaa inthiar filhim vat chu a tum rilru ta ngawt a. Chu pa zungzo chu a rawn lut leh thuai a, Kawlruma dinna sir lawka tui uma mi tui chu a rawn inzui ta leh nghal a. Tlem chuan han hawi zau deuh se, Zawlbuk kila ding thim muk mai Kawlruma chu a rawn hmu ngei ang le. Mahse Kawlruma chu a rawn hmu ta lo aniang, tha te chuan a mu zui ve leh ta hlauh a. Tuibur hmuam da vel zet thawm nei loa a din leh reng hnu chuan chu pa mutna lam atang chuan hnar ri bawrh bawrh ri a lo chhuak zui ve leh ta a. Kawlruma chuan rang taka chet vat loh chuan zanlai ar khuan a hnai tawhin Ralveng pawh an inthlak hnai tawh dawn a ni tih hriain rang zet leh thawm dim siin silai intung chu a khawm zung zung a, silai sawm chuang zet phu chung chuan Zawlbuk chu a chhuahsan zui ta a. Zawlbuk hnuaia a luh leh hnu chuan veng hmawr lam atang chuan zanlai ar chu an rawn khuang tan ta thliai thliai a. A silai lak chhuah te chuan a chet an ti fum mai mai dawn tih hriain Zawlbuk hnuai hmun biru laiah chuan Kawlpui ho silai a laksak sawm chuang zet te chu Kawlruma chuan a han thuk ru leh te te a. A silai leh ipte pui a ah leh zet hnu chuan a thiante awmna lam pan chuan a kal zui leh ta a. Chutih lai chuan thlaral lam he deuh bui tawh chuan Vanlaizawl a thleng chho dawn hnai tawh a. Khuangchawi thla vanglai ang maia eng pum chu ni lo mah se, Kawlpui khua chu a en ruih a. Zanlai ar khuang karah chuan tlumpui kui dat dat thawm chu chhuahchhawng kulh kawngka thlang lam atang chuan a rawn chhuak a. Kawlruma chuan a thiante awmna chu thleng ve leh tawhin ralveng inthlak turte an insingsak mek lai chuan Manliana chuan, Kawla, silai fung khat chian kengin ka hria, silai kengtu saw han kap rawh le, chumi hnuah ralven buk saw i va kih hnan teh ang. Chutih chhungin Chawnga hian kulh kawngka saw lo va hawng thuai sela, rang taka kan chinfel zui thuai a ngai ang. Chuti lo chuan kan thawmah Zawlbuk lama mite khi an lo tho thuai dawn a nia, a han ti zui a. Kawlruma chuan silai chu lek chhuakin ralven buk atanga lo chhuk tum mek silai hnung puak zan mai chu a han tin vang vang a. Kawlpui khaw khawk ruih ruih khawp chuan a silai chu a puak zui dur a. Ralven buk atanga lo chhuk mek chu ṭe thawtin leiah a tla thum zui dawt a. Manliana chuan, Khaile! ti zui nghalin Chempui nen Ralven buk lam pan chuan a tlan chhuak zui nghal a. Kawlruman rawn thlawp zui zetin Chawnghluna pawh kulh kawngkhar inkhar tlat mai lam pan chuan a tlan zui ve nghal a. Ralven buk a mite chuan rawn chhuk tum mah se an hnuai lamah Kawlruma leh Manliana'n an tlan khalh hman avang chuan chhuk ngam chi ni ta hek lo le. An fei ken hmang chuan an rawn chhuk khawh zawt zawt mai a. Mahse, lo se pui ruah do ngawt lo a, an fei khawh lo bum tawk lek lek a, lo che sawn ve zung zung Kawlruma leh Manliana chu an khawh fuh thei mai tlat lo. Mawrker tlangval zingah pawh awm khauh leh thahrui nga sawi ve ve chuan ralven buk ban atana an hman rawthingpui chang malte tiat zet zet chu thaw khatah hmangin an sat chhawk hmawk hmawk mai si a. Chung lam rihna chuan a buk tan ta ni tih hriat takin ralven buk chu a che ta luai luai mai a. Chung lama awm te lah chuan an fei ken te an khawh zawh tawh vangin rawn beih zui zel dan nei vak tawh hek lo le. Kawlruma leh Manliana che vel chu an rawn chhuk thlir ngawt mai hi a ni ber tawh a. Kawlruma chuan ralven buk ban la ding pakhat chu a han chhawk leh hmawk a. Chutah zet chuan ralven ralven buk ban la ding chhun chuan a chelh ding zo ta ngang lo a, a kul pawp a, ralven buk awm ralven buk a awm mi panga zet te nen chuan an rawn tla thla zui ta rawp a. Kawlruma leh Manliana chuan Chempui nena lo hnaih chilh zui nghalin chung mi panga te chingfel tur chuan hun an duh rei lo kher mai. Taksa bung hrang kim lo nuaiin ralven buk chim nulh karah chuan an thal zui nghal pheng phung mai a. Chutih lai chuan Chawnghluna pawhin kulh kawngkhar chu a lo hawng fel ve tawh bawk a. Dai lam atang chuan Rawl chhuah a haw hawh hluah hluah chungin Mawrker var rual te chu Kawlpui khaw chhungah chuan an rawn tlan lut zui nghal hem hem mai a. Kawlpui khaw chhung lam atang pawhin thawm rawn chhuak zui ve nghalin kulh kawngka lam pan chuan thawm chu a rawn hnai phei ve zel a. Chutih lai chuan Zawlbuk a riak tlangval thenkhat an silai hmu zo lo beidawng te chuan Chempui chuhin kulh kawngka lam chu an rawn pan tlai khaw hnu ve leh bawk a. Valupa Chawngkila chuan, Hmun thumah inchen ula, Kawlruma hoin thlerpui ding lamah hian insem darh ula, Manliana hote thler vei lamah kei leh Chula ten thlerpui hi kan zawh chho ang, Kawlpui ho nen kan inhmachhawn ve leh a sir tawn tawn atangin in rawn nawr dawn nia a han ti zung zung a. Kawlruma ho tlangval 20 rual vel zet chu thler ding lam inhnuai thim leh kawm karah chuan an bibo zui nghal thuai a. Manliana hote pawh an bibo zui ve thuai bawk a. Pasal tha Chula leh Val upa Chawngkila kaihhruai tlangval thahnem fe chuan Kherpui kawng chu zawh chhoin Kawlpui ho lo tlan khawm mek tawk zawng siah chuan an tlan chho zui dul dul bawk a. Silai a puak dur a, Kawlpui tlangval lo tlan thleng hmasa te chu na tuar ṭe rawng rawng chungin an thal zui nghal phawk phawk a. Silai hmanga rawn kah lehna tur nei lo mah se, mahni bu zawlah na nana chuan Kawlpui ho chu an kawlh sen hrep mai a. Silai puak ri a reh fel hma hma chuan hma lam panin an rawn tlan chhuak zui nghal pur pur zel tho mai. Hmawrker lam tan pawh silai muhan thun lehna hun tur awm tawh bik hek lo. Ngam leh ngam chu chem sen nen ngei mai chuan an inhel nuai ta rap rap mai le. Mahni hma mi theuh chu sahthler vung mai tum theuh chuan an insat zui nghal awr awr a. Chempui inkhak ri chawr chawr te, mihring taksa chempuiin a fuh ri no chawk chawk te leh na tuar ṭe zui ṭhawt ṭhawt te chu kil tin aṭang chuan a lo chhuak zui nuai nuai a. Kawlruma chu thawm chhuah hauh loin a bihrukna kawmkar atang chuan a rawn tlan dawk pur a, a hma zawna mi kawlpui tlangval ding malpui chu hneh zeta mau chhawk zawk ang mai hian a zum thla nghal vawn mai a, chu pa na tuar chu a chiau zui vawng vawng mai. Kawlruma chuan en pawh en zui lo chuan a chem chu a han lehkhawn phei zawk mai a, chu pa hmai chu a vang kaih zawngin a hek phei hawm mai a, A na tuar chiau chul pawh chu a reh zui nghal hmak mai. Mahni hmazawn theuha rawn tlan chhuak hmawrker tlangval rualte chuan a nak pek zawnga lo tang Kawlpui tlangvalte chu an sat ri chawk chawk a, Manliana te lam pawh an duai lo kher mai. An hmazawna rawn tlan chhuak zuiin Kawlpui ho chu kil thum atangin an nawr an ni bawk a, an rawn tlan thlakna lamah chuan an nawr let nghal rawk rawk mai a. Kawlpui lam ruang chu a tlu sai kalh nuk tawh a, mahse thahnem fe an la awm ve tho avang leh mahni bu zawlah ngat chuan tlawm an hreh hle a ni tih an chet phung atang chuan a hriat theih a. An pasal tha Hratvunga chu ring zeta auin, Tumah inpek loh tur, thisen far ral raih thlengin aw, tiin hmawrker ho hual chhung atanga an tawlh chhuah hnu chuan a chhak kawn remchang laiah chuan ṭan an khawh khawng ve leh ta tlat mai a. An la tam tham bawk a, hmawrker lam tan pawh kal pah mai mai chi chu an ni bik dawn hauh lo a ni tih hmawrker tlangval hmatawng atang te an tluk ve zaih zaih dan atang chuan a hriat theih a. Hratvunga ngat phei chu Kawlpui khawdai ngul leh an khaw mipui ten an thlamuanpui tham khawp pasal tha a ni bawk a. Chutia ṭanhmun rem zawka An han ṭan ve takah chuan hmawrker tlangval pathum zet chu a hmaah chuan nunna nei tawh loin an thal zui ve nghal reng tawh a. Hmawrker tlangval dang rawn tlan hnai leh chiah pawh chu a nak thawl a tlum thawih khawpin a chempui chu a thiat bur vah mai a. A chem a han phawi leh meuh chuan hmawrker tlangval chu che zui tur pawh awm tawh loin a tlu zawi nghal der a. Chutih lai tak chuan a hma zawna Kawlpui tlangval A nak ruh atanga a awm bawr kaw phei hawk khawp a, sat zo chiah Kawlruma chuan a rawn hmu hman tawk chiah a. Kawlruma chu intha zo zetin Hratvunga hmaah chuan a rawn zuang lut ve ta chat mai a. Pasal tha ti em a an khuate pawhin an la chhal ngai meuh loh tlangval tuaitir leh khawkhat innghahna leh thlamuanpui tham. Pasalṭha Hratvunga chu an inthlur dun ta chat mai. Tumah mah chuan zam hmel an pu lo a, hlau hmel an pu hek lo. An ko a mawhphurhna tla chu mahni khua ve ve tana hlen tum ve ve. Chempuia thisen far tluk tluk keng chung chuan an inveh zui ta nghal a. Thla ral lam tawh eng dul ruih hnuaiah chuan Kawlruma chuan a hmachhawn pa chu a melh ran mai a, a chezia engkim mai chu hmuh hmaih nei a tum lo hrim hrim. A zam lo va, a hlau bawk hek lo. Mahse, Saibawnga te hnu a chhui tum a, a chet dan fimkhur lo tak khan fimkhur a zirtir tha viau a ni ngei ang. Hratvunga chem han lek che zeuh pawh chu a lo hmuh hmaih hauh lo. Hratvunga'n amah sah tuma a rawn bawh phei lai tak chuan Kawlruma chuan a hnaih phei thut a. Hratvunga'n a sah hma si chuan amah zawk chuan a darin Hratvunga awmah chuan a su thum dawp mai a. Hratvunga chuan chutianga Kawlruma rawn chet thut chu lo ring hek lo le. A ek chawt a, hnung lamah chuan a leng phei dawr a, lam khat vel dawn a hlaah chuan a hnung zawngin a tla tawlh phei dawr a. Mawng phu hlip hrut khawpin lei charah chuan a thu hnawk mai a, mahse rang zetin a rawn tho chhuak zui ve leh nghal vat a. Pasal tha phan chang ngaihtuahna fim pu pha chin ngat a ni bawk a, a vawi khatnaah che fuh lo deuh zawkah tang mahse Hratvunga chuan at thlak takin a bawh zui buan buan bik hauh lo. Fim karin Kawlruma chu a melh khai mai a, Keimah Hratvunga, Lalchawngpiala khua Kawlpui pasal tha ka ni ngai e. Tichungin Kawlruma nak nem zawnah chuan a chem chu a rawn vai phei zui zawk mai a, Kawlruma chu a hnung tawlh zui nghal zawk a, mahse Hratvunga chu mina mei a ni bik hauh lo tih tilang chiang leh zual turin Kawlruma tawlh hnung chu rang zeta rawn hnaih chilhin a chem chuan a let zawngin a rawn hawl zui thawt mai a. Chu zet chu Kawlrum atan pawh buaina tham a tling ve thelh mai. Hrangvunga chem rawn let leh chu a chempui chuan rang zetin a khawng leu zuai a, a ke chheh han siam rem leh tur chiah chuan a bula ruang lo let reng chu a pal zui ta a. A thla pek danin a zir tawh bik miau lo avang chuan a thal zawngin a tlu ve ta tlat. A kuta thisen nal pur mai chuan a chem hum chu ti nghet loin A tluk zawng chuan a chem chu a thlauh zui der mai leh nghal a. Chutia a tal buai lai den chhen chuan Hratvunga chuan a rawn bawh zui zat mai leh nghal a. Rang zetin Kawlruma awm sah dawr hawk tum chuan Kawlruma tlu lai awm bawr zawnah chuan a rawn chhuk sah ngheng mai a. Lo lumsawn hman lo se chuan Kawlruma awm ruh chu a phel thla huai ngei ang le. Mahse Kawlruma chu rang zetin a lumsawn zui nghal vat a. A ban dinglam hrul thla fuai chuan Hratvunga chem chuan lei a sat khu lawih mai a. Kawlrum atana thawh chhuah lehna hun awm miah loa sah tum chuan Hratvunga chuan a sat zui nghal bawrh bawrh a. Mahse Kawlruma chuan hlauhna nei miah lo leh ṭih miah loa a lo en kar avangin chem thla engin a chhun avanga rawn te thla zawk zawk ṭhin lakah chuan a lo inthiar fihlim hman zel thung a. Hratvunga chuan Kawlruma lu chu Mai pum phel ang maia sa phel phawk tum chuan Kawlruma lu zawnah chuan a rawn sat leh a. Mahse, Kawlruma kut phah hrawl hreih hrawih chuan a chemin Kawlruma a thlen hma chuan nghet cheih chawiin Hratvunga banrek chu a rawn man chat mai a. Chutih rual chuan Hratvunga banah chuan a han phih zui hrawk a. Hratvunga hma lam pana a pe tek dawr lai chuan Kawlruma chuan a ke a a dul lo tlawh sakin chiang fahran maiin Hratvunga chu a han tlawh bin nawlh mai a. Hratvunga taksa rihna leh a tharawn pek dan lam hawia tlawh a ni bawk a. Hratvunga chu in chung chen dawnah a kang chho nawlh a, boruakah chuan a vir nawk a, leiah chuan a tla thum khu luih a. A zi zui tawlh tawlh mai a, chu veleh Kawlruma chu rang taka tho chhuak zui nghal vatin Chem pawh chhar tawh loin kut ruakin Hratvunga chu a pan phei a. Hratvunga tal zi thal thal ke rekah chuan a han man chaih mai a, au thawt chungin a han hnuk tawlh dawr a, thla leh mai lo chuan Hratvunga kawng lawkah chuan manin a han chawi kang nawlh mai a. Chutih lai chuan Hratvunga chuan chempui a la hum hmang chuan Kawlruma chu sah chawrh mai a la tum ve fan tho mai. Kawlruma chuan Hratvunga kawng la chelh reng chung chuan Hratvunga chu a hnung lamah chuan a han bin zawk a, a kawnga a chelhna a la thlah miau lo avang chuan loh theih loin Hratvunga hmai chuan lei a nawr chawt mai a. Chu mai chu la duh tawk loin. Kawlruma chuan a kawnga a kuahna leh lei rinchhan chuan a han elh ngheng mai a, a awm dan leh a taksa inkham kan danin a zir bawk a, Hratvunga hnungzang ruh chu a ri uar a, a ke lam chu a er zui vawn mai a. Kawlruma thapui thawh zawng a lo dawl lo nasa a ni tih hriat takin a hnungzang ruh tliak tih hriat fahran hian a thi ing euh zui nghal ngul a. Kawlpui lam chu an dinhmun a chhe tial tial a ni tih lang reng mah se, tumah chuan inpek an tum hauh lo. Pakhat tal chu ka thihpui dawn a ni tih men tak hian an meng dur khaih mai a. Khawdawi zep leh meikaw tlan chhe duai duai chi leh nu thuri zuam ngawt chi chu an ni bik hauh lo mai. Val upa Chawngkila chuan, Kawlpui tlangval te u, in hriam dahin inpe mai rawh u. In mang phiar hma hian tiin a han au lang lang a, mahse chhana dawn chu mi huaisen aw a la ni fan mai. A ngamfa chuan kan lu hi rawn la rawh u, Kawlpui tlangval te hi tu lakah mah kan tlawm ngai lo ange a rawn ti fiak ve thak mai a. Pasal tha chu la chu lo tawng chhuak ve in, a nih leh khai aw, a tawp thleng raiin le tiin a rawn chhawn zui ve nghal zat mai a. Chuti taka a thuai a, An nunna hlut lo tute laka zahngaihna lantir luih kher chu pasal tha tu mahin an va bik lo e. Kha aw, keimah pasal tha chu la ka lo kal e, in lu chu ka rawn la dawn e tih leh kawlpui ho lo tangkhawng ve tlat mai lam pana tlan chu a rual zui nghal a. Amah rawn thlawp zui zat chuan Kawlruma chu a rawn dawk chhuak zui ve zat a. An hnung lamah hmawrker tlangval te chuan au ruih ruih chungin an rawn bawh zui ve nghal bawk a. Kawlrum hma a lo tang tlangval pathum te chuan Kawlruma chu an sah rawn zawt zawt mai a, a sah chu sat rang teh mah se ngawpui chhunga camera a inchawm damkhaw chhuahna atana nitin chempui lo hmang tawh thintu leh naupantet atanga chempui chelek dan lo inzir fe tawh Kawlruma chuan rang fahran leh zei zetin a chempui chu a vai leu zuai zuai a. Mi pathum zet chuan sah rawn zawt zawt mah se, tu chem mah chuan Kawlruma taksa chu a fuh hman tlat lo. A chem ken chu vai leu zung zungin a vir kual pah zawk zawk bawk a. A sir dinglam atanga rawn sat mek tu chem a khak len rual chuan a vei lama mi a nak nem hlawi zawnga rawn vai phei mek tu chem chu bumin a han thu hniam zui nghal vat a. Chemin a rawn thelh chiah tihah chuan a rawn sat hmasa tu insiam rem leh tur ke chhep dawn mek ke phah chu a dung zawnga a ke rek thlenga phel huai khawp chuan lei chilh chaih chuan a han sat ri sawk mai a, chu pa chu a chiau zui nghal vawng vawng mai a. Mahse chu pa ngawt chu ngaihtuah zui hman a ni bik lo e. A hmachhawn zawnga ṭanhmun rawn siam pa chuan a thu hniam hlai chu a rawn sat zui ve leh tawh tlat. Kawlruma chuan a chem chu a han ti vir zauh a, A hma hriam lam chu hnuai lam hawi zawnga dahin chu pa chem rawn sah thlak chu a chem hnung zang lam chuan a lo dawm ding chat a. Chumi hnu chuan chu pa dula a dung zawnga zai thla zawng chuan a chem chu a chhuk zawngin a han a han nem thla sawk mai a. Chu pa dul chu vawk kaw chhung lakna hnu hma ang maiin a dung zui zawng chuan a thler thla hrawih mai a. Kawlruma thapek chu a na em kher bawk a, a puan ven nen lam chuan a thler thla hrawih mai a, thisen duk pui pui karah chuan a ril chu a rawn tawlh chhuak nghal duah duah a. Pakhat la ding chhun erawh Kawlruma tan huphurh awm a ni tawh lo. Chu pa chuan rawn sat zui ve leh bawk mah se, Kawlruma chuan lo dan buai pawh tum tawh loin a chem rawn vai chhuah nena intawk zawng chiah chuan a chem chu a han vai chhuak ve zawk mai a. Chem leh chem intawk ri chu beng khawrh zawr khawpin a ri vawr mai a, Kawlruma'n Thapuia a lo vai let ve chu a dawl zo hlo hle a ni tih hriat takin chu pa chem chu a hnung lam hlam dawnah chuan a leng phei lawp a. Kawlruma chem rawn thlawk chhuak leh fuain a nghawng a rawn lawk lawp a ni tih chu hriat pawh a hre mumal hman lo ta ve ang. Nghawnga thisen chik thawt thawt chung chuan a thal zui nghal der a. Kawlruma'n a ke phah a sah phel sak pa erawh Hmanraw pahin Kawlruma'n a lam a lo hawi leh lai chuan, Ka tlawm e, ka tlawm e, a lo tih chul avangin Kawlruma chuan ngaihven pawh a ngaihven zui ta lo a. A kaw tawp atang Kawlpui tlangvalte chu mi sawm lo liam an ding tawh lo tihah chuan rilru lam chuan la ngam viau mah se an dinhmunin a zir lo miau a, Hmawrker khuate lakah chuan an hriamte dah thlain tlawm thu an au chhuahpui ta nge nge a. Kulh kawngka atanga Lal intual zawl thlen dawn thleng chuan Kawlpui tlangvalte ruang chu a tlu kawkalh nek nuk hlawm a. Hmawrker tlangval lam pawh 20 dawn chu an tlu ve bawk a. Kawlruma khan Zawlbuk silai kha lo han thuk ru lo phei se chuan khatiang inpawm chilh thu hla ah kha chuan a hmet puak ve thei sawlh sawlh tan pawh han inkah thelhna chi rual a nih loh avangin Hmawrker lam chu tuna Kawlpui laka tlu ta te let dawn zawng an inchan phah ve ngei ang le. Val upa Chawngkila chuan Lal in khi han luh chhuah rul e, an lo tang a nih zawngin han dim hauh suh ang che u a han ti zui that a. Kawlruma chuan Lal in lam chu a pan hmasa ber a, Kaiṭen chu rah pawh rap loin Lal luh ka zawl durah chuan ri tuar khawpin a han ṭum kai nghing luai mai a. Lal in kawngkhar lo inkhar chu a han phih hawng zui nghal lawp a. Lal inchhungah chuan Lal Chawngpiala leh a upa te chu an lo ṭhu khap a. Chet zawng lo thawh hauh lo mah se, khawkhat lal ve ta fam chuan Kawlruma chu chuti teh vakin a lo hlauh loh hmel khawp mai. A vaibel chu pak khu luaiin a mit sir pawhin Kawlruma chu a lo en duh hlek lo mai a. Mahse chu chuan Kawlruma chu a ti tim chuang bik hek lo. Lalchawngpiala nghawngah chuan a kut phah hlai hlup mai chuan nghet zetin a han hman zui nghal hmiah mai a. A upate chuan, Khaih khaih khaih, tlangval zah ngai teh khai, lo ti liam liam mah se, Kawlruma chuan Lalchawngpiala chu pawn lamah chuan a nawr chhuak zui nawk nawk tho a. Lalkawt tual zawl zau tha zetah chuan thisen kai niau nuau leh an taksa khawi khawi emaw laia pilh nian nuan leh a then lai lo kak leh hlawih avanga thisen lo luang zaih zaih chungin Mawrker tlangval te chu an lo ding ther fuk hlawm a. Chung ho hmuh theih tur chuan Kawlruma chuan Lalchawngpiala chu Leikapui tlang sangah chuan a nawr chho zui a, engmah sawi ngam lo leh che pawh thawh ngam lo Lalchawngpiala upa ho Lalchawngpiala upa ho te pawh chu kimki ang reng takin an lo chhuak zui ve bawk a. Chawngkila chu Leikapui tlang sangah chuan rawn ding zui ve nghalin Kawlpui Lalpa Chawngpiala chu a melh khai mai a. Hmawrker tlangval te hian tu lakah mah kut kan thawh hmasa ngai lo e. Mahse kan laka hriam lettu te lakah hmawrker tlangval te hi kan tlan chhe ngai lo thung. En rawh, Lal rorelna dik lo leh hleih nei taka rorelna chuan i khaw pasal tha leh i tlangval te pial ral lamah a nawr liam tak hi. In khaw nula chhingpui te chhungkaw chungah khan dik takin rorela chuan hetiang hi in khaw chungah a thleng hauh lo ang. Mahse, i upa min fapa a nih avang ngawtin rorelna chu hleih nei takin i kalpui a, heng thisen chhuahna zawng zawnga a bulpui ber chu nang hi i ni e. Mahse, kan Lalpa duh dan angin i khua atang hian i rohlu leh i neihlu engmah kan laksak lo ang che. Tuna chinah i khua leh tuite tan thei bik nei loa rorel thin lal lo ni tawh ang che, a han ti chang fal mai a. Chawngpiala chuan kam khat mah a sawi lo a, a ngawi reng a. Val upa Chawngkila chuan, Khaile, Hmawrker va rual teh u, hnehna chu kan chang ta e, hei khua pawh a eng ta viau bawk a, kan thiante nunna chan ta te hi an lu tal Hmawrker kan kaipui leh ngei ngai avangin an lu kha han tan ula, tin ral in tha te kha an lu hawn a rih sak dawn deuh avangin an beng theuh kha han hlep rawh u, tiin tlangval ho chu thu a han pe a. An khaw lalpa leh a upa te mit hmuh lai ngei chuan Kawlpui tlangval te leh pasal tha te beng chu Hmawrker tlangval te chuan an hleh sak ta hmiah hmiah hlawm a. An thian thi ta te lu pawh tanin uluk taka tuamin iptepuiah an ak zel a. Zing khawvarin Kawlkil a rawn chhun en pup tawh lai chuan Kawlpui khua chu an chhuahsan zui ta thuai thuai a. Kawlruma chu Kawlpui tlangval inpe ta te bula a kal lai chuan Zawlbuka in silai bo te kha Zawlbuk hnuaiah sawn a awm e, a han ti sup a. A bula lo kal ve mek Chawnghluna chuan Kawlruma tawngkam chu a duh tawk lo hle a ni tih hriat takin, Amaherawh chu hei hi hre rawh u, Hmawrker leh a chhunga cheng te lam hawia khang silai te kha in rawn tin leh a nih chuan inkhua hi kan rawn hal darh vek tawh ang, a han tih chhunzawm ve zat a. Hmawrker pasal tha ten khua an chhuah fel meuh chuan Ni pawh rawn chhuak dawn tan tawhin rei vak lo hnuah Kawlah chuan a rawn dak chhuak duk duk a, chu ni chuan an ngam loh chalah Kawlpui khuate chuan chil an hnawm a ni tih rawn hnem nghet ni awm takin Kawlpui khawlaia an pasal tha te leh an tlangvalte thisen luang ngiai nguai mai te chu a rawn chhun tle sawr sawr a.